Tuntuma kan movie and how tur hi prehistorical adventure film athupui chu alpha ti ania kumsang hi sompariat khan ti chu ani mishing hun siar thai ma kum sing hi kalta khan Europe khomol puya khuan ram wachal pol pakhat tawale a hote chuan rambong rual an beya khama rambong no thlang nan fei mangin thangan siama mase rual zinga pathum chuan him hlo mai an zinga pakhat chuan tawa fapa kedaron bein khama pirthak main apa tawa chuan feya khoin aron chan man hlo chung namda chuan an fa te fei siam dan zirtirin athiam bik an thlanga keda le thian pa kapa te thlangin thlasik ma rambut nungber an nei tura an hruai don ani sershan an ni na chuan puitling tak tak an ni ve to ti a hriat tira ti chuan pui thiam chuan mal som na in a thla a keda chu muta tumlai takin anu le pa taw le roi te ti hria in anu chuan keda chu ringam lo ma se apai ro chuan an mi le sangai ti hriat tur ani awangin a ring tok le thung atuk zinga ram wachal rual chuan an hmangai te thau thlain ramutura chu zai an rela keda po anu ina taksa him le zualnan sahul thomno apai pona ram wachal rual chuan an thla tu te kong ruk lam chu so in an thla tu te chuan an thla ten an thei hil lo nana an sul hun hut chia lungin cher chuan an va muwa kong laka ram wachal rual dang tawa thian luizi le a hote an toka ti chuan an in thurwal ta a keda chuan apa thla nge ani ti nem nge theinan sangal thana hun tha atong hlaba ma se a that thei tlat lo zana meilum an ai lai chuan thom an rethuta an sahim nan rang takin anin sa seng hala thoma rele ta ka wangin an hanin thladul leka ma se an ti sual chiang khermai sakei lian tak ron zuang thutin kapa chu amana a eizui ta a atuk zinga kapa su na hun toy an man zo chuan an ram wana tur lampanin an kal le ta a thlai lo ni chuan cholha dam na tur pu lian tak an huwa tawa chuan amangin keda kuta chuan arsi hlom khom ta tu a chut saka chumi mang chuan hokong a hre thei don ani ni duam tak alo her chuaka ma se rambong ke hnek an muthut mai chu chuan thon thu bullama khan hruai le thutin keda chu khama atol liama anal ema wangin in hamtang theilovin atatlanga akeru tliakin ni kho shelovin om zuya beisei bo hle ma se taw chuan afapa chu chan chu sha madua ma se thian te chuan hun om to lo ti in an top san tira rambong phurna tur bom an bua sailain taw chu afapa thlanan atlak na lama avakala pol pani chuan an thilman sa chu in semin an in thenta a taw pol chuan zan khat an laba ka wangin ria zai an la rela atuk zinga taw chuan afapatan thlan lung siamin atrap ta homa dargar tam aliam nu chuan keda chunga mulukol ron fuin eyatuma keda ron harin mulukol ngonga athuai soka athe son theita a akeru tliak lam nuk chung chuan nuailama chuk atuma invon ta na tur a mu mal lo awangin atanga reilo te chung chu shom takin a in khaya reilo te nuwa thlipui le ruwa ron thokin a nuailam chu tuin a ron khata chu chu rem changa lain a zuang thla a ni kho shelovin om zui le ta atu khuwa lo wara thlipui le ruwa po abang to a keda chuan abula tuitling chu inin akenalam chu achar khonga atlak na tlang chip lama muang changa chawin apa bu sai ama hriat rengna lung a mu chuan ati hril hai hle a an ho san vek to a amain hokong a in zon chop angai ni ti a hre thiama zin kong kho har tak zoin a muang ang ain aina chuamhang laka him theinan zana thinga ariaka thamuang taka om lai chuan chinghe rual an lo lang thuta thinglama tlan pheivatin asahim na tur thingkung alon ma chuan chinghe pakhat a hliam man rama keda an a hliam ti lo chu an kalson ta veka a tha nan fe siam chopa ma se a that thei tlat lo ngai tha mai thai na hria a ma se keda chun chu tianga na tur che rong rong chu hriat nu ma ti tlat lo chinghia chuan a se lo nan aka tron phuin a tran pui ta zok ani dilom nalama phurphein a hliam te ati fai saka vandoi thak takin chu ta chuan haina an om wangin an chol rei theilo pu kan hulawa chu ta chuan an riak ta zok ani zingania puka keda chuan saru charin achunga bilat lei mangin damdoi asiama akatlia ka chuan atuam nana tuia in lain chinghia chuan beisei tak hian alo ngur chur chura anin dun ta a keda chuan anu paitir samul puan kha chinghia asin tira an ril tram to em awangin an hu chun chun cho an ringa ma se an tram adom meu lo a huai sen na zong zong som khomin sa apel ta a chazupui thatlavin zanri atan an siam ta a Ching hia chuan chu sakatuma
nima sela keda chuan rang takin alo nor sona keda chuan apa thil zirtir hregin aman ai masapot anga chumi hnuwa ape chau don ani classic athleng trepa vurtlak ma nge in ho kong zon atul apa tel lo chuan a thei don lo ti hrema se atul tlat si hun enge mo chen an eya anin dun hnu chuan kalzai arel ta a eng anga tampo ching hia chu kalbo turin hlotma se azui zel awang chuan a hril hai hle ani atopa keda chuan azin puya tan apom ta mi a abultan nan lim mangin sapel dante anin zirtira hun rei lote a sapel dan po an thiam man hle zana chuan keda chuan an kuta ar silom tatua chutmang chuan an kongzo adikem ti a ena ching hia po abula muin tlangnel takin anin ku a thuna lo nia dila sangha te manin anin buala keda chuan ching hne minga alpha avua zinkong thui tak an zo hnu chuan classic rimnam tranin vur po atla trana zana meilum an ailai chuan alpha chung kuate ni om tak ching hne rual ron kalin keda chuan alpha chuan zinga kal turin atia ama in zinkong azo chun zom ta ani hun na liam zela vurtle ana satak em awang chuan ni khat chunga thui tak kalpo ahar sa ta hle nirei lo te hnuwa kong laka chuan alpha le chungte a muthuta an lampana tlan lai chuan van doi thlak takin vur chu rap ke in tuivo taka chuan atlalu ta a aman ro then khat chu tui chuan len bovin achem te chuan vur a hol ke a alpha te chuan an ron pot chuak ta ani mel thui lo te an kal hnu chuan ke hniak an hmuta hlawa ma se van doi thlak takin votti awangin buk nei tu chu alo thi to ani ina chuan chaw reng om si lo keda chuan athal mangin sapel atum ta a ma se thi in aron luak ta thut mai haina rualin an zui tlat awang le vurtle na satak awangin thian dun pahni chu sahim na zongin an tlan chiama tom him na puk an hu ma chuan van doi thlak takin puka chuan an mani se chak em sakei bak nei alo om hlo mai alpha chuan alo sual leta chuti lai chuan keda pon ka tumin athal chuan alo tin ve mek boka sakei bak nei chu thatin alpha a chan chuak ta ram ani an theiang angin vur sur kara chuan zinkong an zolea an chualama kongruk thin chiana an huthuta keda chuan an thleng trep ti a hre theya zana chuan mar rc lo langin an thla tu ten kongbo a hruai thin ti a hriat chu chuan beiseina eng a peya chuti line alpha ero kalzel tura a chau to em awangin atlu sop der mai keda chuan a thian pa hnu chia ringot chu angai ngam ngang lo a harsat na nei te ngai thain a pota a an din mun chu a harsat em awangin keda po chuan atlin ta bik lo ma se rambak tura an chhuwa don zana anu le pa ti ti alo hriat ruk apa in keda hi ain hriat ang a in atorot to ti asoi mang chuan ain fui har le a aparin ngam na tongkam chuan ti thatho le in alpha chu apoma khuwa an thlen ma chuan vur sur hnuaya an kal tangat ngat ani mi ten an lo mu chuan mak an tia keda le ching hia chu en kol tura puan ina an hruai ma in tawa chuan afapa a chuan thu a soi zawa alpha chu puithiamin an en fi vel chuan anu ani ti an hreta a note aneya anote chu thataka piangin an hrisel em khomi te chuan an chung ko zinga an pom hial ani ching he note te chu lo seilianin an sapel puini turin chin chiana an siam saka classic thlen ma nge in sapel ro pui tak nei le ngei an tumta ani